He ka channel hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a. Ka channel thawnthu huangah hian Mizo thawnthu, Lasi, Pasaltha, love story te, thlahrang te chi hrang hrang bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ih hnam dang naupang thawnthu ang te a tam theng ber rawn tihchhuah ka tum dawn a ni. Ka lawm e. Arabian Night Sinbad a zin vawi rukna tum nga ngawt lawngchhiatna hmachhawnin thih ngei ngeina tur te pawh ka pumpelh hnu a hausakna dang buaipui leh tur leh ka nunna khan thap leh duh fo chu mak pawh min tih ngei ka ring. Kei pawhin ka han in en let hian mak ka inti khawp mai. Mahse chu chu ka nih dan ve reng a ni mahna. Ka chhungte leh ka thian tha ten theihtawp a kal tawh lo tura min ngen pawhin awmzia nei chuang lo. Tichuan, a vawi ruk nan chhuah chu ka tum leh ta a. Tun tum chu Persian Gulf lama kal lo chuan a hla zawk India lam panin India lawng chawlh hmun chu thlen kan tum ta zawk a. Kan captain pawhin a hla lam kal chu a tum dan a lo ni ve hrim hrim bawk a. Chutah thlipuiin min rawn nuai ta tak tak a. Kan tum ang chuan lawng chu khalh theih pawh a ni ta lo. Ni tam tak chu thli chuan min nuai kual vel a. Kan captain emaw, kan pilot lawng khalhtu emaw pawhin khawiah nge kan awm tih pawh an hre thei bik ta lo. A tawp a tawpah kan awmna hmun chu an hre thei ta. Kan hlimna chu a rei lo hle mai. Kan captain chuan a turban a lu tuamna chu lawng bathlarah chuan kalin a la thla a. A khabe hmul te chu a pawt ṭilin hetiang tuipui zau lutukah hmun hlawm ber mai lai kher kherah kan awm thu a sawi ta mai a. Tui phone te lah chuan kan chhiatna tur lamah chuan chak takin min len sauh sauh mai bawk nen. Ni e, lawng khalhtute chuan theihtawp chhuah a khalhsawn an tum chung pawh chuan chu thliar kar tlang bul thut tuipui atanga rawn to lur mai lam chu kan pan tlat a. Chutah kan lawng chu tlang bul thutah chuan a intauh ta bur mai a, tichuan a keh chhe zo ta. Mahse, keini ho chu kan thil neih hlu ber te nen vau kamah chuan kan thleng hman hlauh mai a. Chutah Captain chuan, Helai hmun kan han awm tak si ah chuan kan thlan kan thlan tur lai nghal mai ila a tha ang. A chhan chu helaia lawng keh chhiat lo tawk tawh lawng mite reng reng damin an chhuak tawh ngai lo, a han ti a. He a thil sawi avang hian kan zavai mai chuan chutiang ang em em a rapthlak vanduaina kan tawk chu hrehawm leh pawi tiin kan rumin kan tap ta a. Chulai tlang bul thut kan awmna ah chuan lawng sang tam tak keh them te chu a awm nuaih mai a. Ni eng chuan lawng mi vanduai tak tak te ruh ro chu a en var vo mai bawk a. Chung ka thil hmuh te atang chuan keini ruh te hi engtikah nge helai ruh tam tak zingah hian a tel ve ang aw tiin ka ngaihtuah kai a, chung ka ngaihtuahna te chuan min ti mur sung sung thei a. Chung bakah chuan hmun tin maiah sumdawng bungrua man to tak tak tam em em mai leh thil hlu tak tak a awm rei rui mai bawk a, chungte chuan chulai hmun khuar zia te chu a ti lang chiang lehzual a ni. Thil pakhat Mak tih deuh ka neih chu kan awmna atanga hla lo te a, tlang sang atang chuan tui thianghlim leh fim tak mai hi a lo luang chhuak a, chu tui luang chuan tuipui chu rawn fin mai awm tak a nih teh a nih vei nen, tuipui chu fin ta lo chuan a luang kawi a, lungpui karah a luang lut daih mai a, chu tui luan luhna ngun taka ka va en chuan chu lungpuk chhunga A bangah te chuanin lunghlu te, ruby te leh crystal te a lo bet tuar mai a. A chhuatah te chuan whale hriak a luang zuih mai bawk a. Tichuan chu hmun khuar takah chuan kan tawpna theuh nghah bak chu tih tur kan nei ta lo. Chu tlang lah chu lawn liam ngaihna a awm lo bawk a awm bawk si lo. Lawng dang lo kal leh pawh ni se an chhiatna a ni ve tho dawn bawk si. Kan captain in a thil tih hmasak ber chu ei tur kan neih zawng zawng te kan zavaiin a in ang thap a, min sem chu a ni ta mai. Kan dam rei leh dam rei loh chu kan khek thiam leh thiam lovah a innghat dawn tihna a ni a, kei chu tlem te te rengin ka khawse thiam a, eng pawh ni se ka kalpui te chu an thi ta zel a. A hnuhnung ber ruang ka phum zawh meuh chuan eitur pawh tih tham ka nei tawh bik lo. Chutiang a nih avang chuan ka thlan tur pawh ka lai zo hman lo mai ang tih te pawh a hlauhawm a, tichuan ka thlan tur chu ka lai tan ta a. Chutia ka thlan tur ka laih lai chuan ka dinhmun duhawm loh tak avang chuan ka lungawi lovin ka thin te a rim a. Chutiang zawnga ka han ngaihtuah ka ngaihtuahna a luh apiang chuan in lama ka nun nuam tak leh hahdam tak ka kalsan te chu ka ngaihtuah a kai ziah leh nghal a. Mahse ka vanneihna chu chutianga ngaihtuahna te ka sen vel lai chuan chu tui tlang atanga lo luang lungkar a lut chuan ka ngaihtuahna chu a la peng lehin a bul hnaiah chuan ka va kal leh a. Chutia lungkara luang lut ta mai chuan ngaihtuahna thar min siam sak a. Chu tui lungpui chhunga biru ta daih chu khawi laiah emaw chuan a luan chhuah ngei ka ring ta hlauh a. Engvangin nge pum ka siam a, chu tui luang chu ka zui chhin mai lovang tiin ka ngaihtuah ta a. Tin, chu lui luang chu zawh ta ila, khaw eng pawh ka hmuh hma hauhin ka lo thi pawh a ni thei. Lo thi ta pawh ni ila, tuna ka dinhmun ai hian a chhe bik hauh lovang tih te ka ngaihtuah a. A nih loh vek chuan kei hi vanneihna arsi hnuai apiang ka di avangin hmun tha deuhah pawh ka chhuak hlawl mai thei a ni tih te ka ngaihtuah ta zel a. Tichuan thil dang tibuai kual lovin ka pum tur siam chuan ka buai tan ta a. Thingthem te pawh ka kiang velah chuan a tam bawk a, ka la ka lak ka la khawm a, hruiin nghet takin ka phuar khawm zel a. Chutah puk chhunga lunghlu leh ruby te, crystal lung te, fuel hriak te leh thil dang hlu tur awm ang ang chu ka la zel a, pum ka pum siamah chuan funin ka tawn bet zel a. Ka pum chu a in balance dik theih nan awmze nei takin a inbuk dik tawk turin ka tawn bet hlawm a. Tichuan fimkhur takin ka thu ta a, a karna tur atan ka siam pahnih nen ka inpeih ve leh ka pum thlunna hrui chu ka phelh a, ka tawlh kal tan ta a. Tui luang rual chuan ka tawlh ve zel a, reilote ah chuan ka lut thuk ta bawk a, a lo thim ta em em mai a, ka pum chu thim thamah chuan a tawlh zel a, zan tam tak awm ang mai niin ka inhria. A hnuah phei chuan a zim ta lutuk a, ka intauh hlum lo chauh a, chuvang chuan ka pum siamah chuan phek takin ka bawk ta ringawt mai a ni. Ka eitur neih chhun te chu a tul tawp a nih loh chuan ka ei mai mai lo na a, a tawp a tawpah chuan ka ei zo ta nge nge a. Chutia ka ei zawh takah chuan rilṭamin ka thi mai dawn tihna em ni ang tih te chu ka ngaihtuah a. Chutiang ang zawng ka ngaihtuahna chuan min ti hrehawmin min ti chau zo va, ka lo muhil ta a. Ka han harh leh meuh chuan khaw engah ka lo chhuak tawhin hmun mawi em em mai hi ka lo thleng reng mai a. Ka pum chu lui kamah chuan thlun lo niin midum nelawm hmel tak tak te chuan min lo hual tuau mai a. Kei chu ka tho va ka tho vat a, chibei te kan buk a, anni pawh chuan min lo be luam a. Mahse eng thu nge an sawi reng reng ka hrethiam lo va. Tichuan hmun Eng hmu leh a ka la dam zel avang chuan Arabic tawngin i mit chu chhing la, i muthilh laiin van chu lo inhawngin i dinhmun tha lo tak chu a thain a thlaksak ang che ka han ti a. Chung hnam ho zingah chuan Arabic thiam ve hi a lo awm hlauh mai a, ani chu ka bulah lo kal hnaiin, Unaupa, keini ho hi min hmuh avang hian hlau suh ang che. Helai hmun hi kan ram a ni a, tui thianghlim chawi turin kan lo kal a, Hei nang leh i pum te hi kan rawn hmu a, kan zinga pakhat chu rawn hleuh pheiin tui kamah hian a rawn hnuk phei che a, tichuan i lo harh hun kan lo nghak ta a ni. Khawi atanga lo kal nge i nih a, khawi a kal tum nge i nih a, helam kawng hlawm tak te i rawn zawh tiin min han zawt a. Kei chuan ka chanchin te ka hrilh han hrilh chu ka chak zawng tak a nih rualin rilṭam vanga nikhua ka hriat lo mai a hlawm thu ka han hrilh phawt a. Tichuan, eitur te chu rang takin min rawn pe ta a. Ka ei zawh veleh chuan ka chanchin zawng zawng te chu ka hrilh ta a. Chung ka chanchin sawi te pakhatin an tawnga a han hrilh chuan mak an ti hle mai a, an lalin hre ve ngei se an duh ta a. Tichuan, sakawrah min hlang chho va, tlangval chak tak tak ten min zui a, a thenin ka pum te chu an darah nghatin an rawn zawn bawk a. Chutiang chuan kal zelin an khua Serendip chu kan thleng a. An Lalpa hnenah min hruai nghal a, Lalpa bul ka thlen ve leh Indian in chibei dan angin a ke bulah kun hniamin lei chu ka han fawp a. Mahse Lalpa chuan tho turin min ti a, A bulah chuan min thut tir a, ka hming min zawt hmasa ber a. Kei chuan ka hming chu Sinbad a ni a, thenkhat chuan Sinbad the Sailor min ti a, a chhan chu tuipuiah hian vawi eng emaw zah chu ka lo zin kual ve tawh a ni, ka han ti a. Lal chuan, A nih, engtin nge helai hmun hi i lo thlen? tiin min zawt a, kei chuan ka ka chanchin te chu zep nei map lovin ka hrilh vek a, Lalpa chuan ngaihnawm a tiin mak pawh a ti hle a ni. Tichuan, chung ka chanchin te chu rangkachak pen tuia ziah a, a rama a thil dah thatna hmuna tar turin a ti ta hial mai a. Chutah ka pum chu an rawn keng a, chuta ka thil fun a bela ka siam te chu lal hmuh lai chuan ka han hawng a, lal chuan a hmaa lunghlu te, ruby te leh emeralds te a han hmuh chuan chutiang ang tak chu a la hmuh ngai loh thu te a sawi ve hial a ni. A han en vel dan atang chuan a ngaihven hle tih ka hmu thei a, kei chuan, Ka thil nei zawng zawng leh keimah pawh hi i ta kan ni e, ka han ti a. Mahse Lalpa chuan nui chungin, Ni lo ve, Sinbad, i hausakna te chu ka laksak che hi van pawhin a phal lovang. Chu aiah chuan ka pek belh zawk dawn che ni. I tan thil tha ka ram hian tihsak ve che hi ka duh dan a ni. Engmah tihsak che nei lova ka ram i chhuahsan hi ka duh lo ve, a ti a. Chutah a officer te chu ka awmna tur tha tak min ngaihtuah sak tur te, ka chhiahhlawh tur min ngaihtuah sak tur te leh ka pum te pawh ka awmna tura min dah sak turin thu a pek pah chuan keima tana senso zawng zawng te chu a tum vek tur thu a sawi nghal bawk a. A thil phalna avanga lawmthu hrilh mawlh mawlhin nitin a bulah chuan ka va kal ka va kal ziah turah pawh in lo ngai mai thei a, mahse chutiang chuan ka ti lo. Ka tih ber chu an khawpuia thil hrang hrang ka hmuh chak leh tih chak te awm ang zawng zawng te chu ka tiin ka en bawk a. Chu Serendip thliarkar chu Equinoctial line-a awm a nih avangin chhun leh zan te an rei zawng a inang chiah a, an khawpui ropui lai chu ruam mawi takah awmin khawvela tlang sang ber ber ten an hual vel a, tin an thliar kar lai takah a awm bawk a. Ka ngaihven lehzual em em na chhan chu helai hmun hi Adama huan mawi tak atanga hnawhchhuah a nihna hmun kha a ni a. Helai hmunah hian ruby leh thil hlu tam tak tak bakah hnim vang tak tak te an to nasain cedar leh cocoa te pawh an tam bik hle bawk a ni. Tuipui kam leh lui hnarah te chuan tui chhung lut mite chuan pearls te, lunghlu te leh eng eng emaw zawngin an chhar thin bawk a. Ni eng emaw zat ka cham hnu chuan lal hnenah kan rama haw leh ka duh thu ka hrilh a, ani pawh chuan a lo remti ve mai a. Chu mai ni lovin ka kal dawn chuan thil hlu tam tak min pek belh bakah kan lal hnena ka pek tur thil pek eng eng emaw bakah lehkha min ken tel tir a. Khawngaihin heng te hi in lal, Commander of the Faithful, kan lal Caliph Harun Harun al-Rashid chu ka thianin kan inthian that nan i lo pe dawn nia a ti a. Tih tur min pek chu ka hlen ngei tur thu ka hrilh a. Lal in ka chhuah ka lal in ka chuanna tura lawng min thlan sak ngeiah chuan ka chuang ta a ni. Chu thliar kar Lalpa in kan lal hnena pek tura a ziah chu savun hlu leh vang tak a eng rawng lek lek ah a pawl rawnga a ziah a niin hetiang hian a ziak a, Kei Indis lal ropui ka hmaah sai sang tam tak an kal a, ka lal in ropui a chung pawh ruby sing tam takin a ti eng, rosum dahnaah pawh Lunghlu Lallukhum sang tam tak awmna ah awmna a cheng ka ni. Tichuan, nang Caliph Harun al-Rashid, chibei ka buk a che. Heng thil pek ka rawn thawn che te hi i tan chuan eng tham mah a ni lovang. Mahse, kan inthian thatna a nih theih nan i lo pawm ngei ka beisei a. Chu beiseina nen chuan lawm takin ka rawn thawn a. Ka ngenna tlawm tak hi i lo pawm i lo pawm ngei ka beisei. Dam takin le, unaupa tih hi a lo inziak a. A present tur te zingah chuan Ruby tlang, inches ruka sang, ka kuzung tang ang chen vela chhah a kermawi, vase niin a chhungah chuan tui kep lung mawi ih mawi nalh leh lian tle nalh tak tak thlan chhuah te Rul lian tak vun tial mawi tak, mi damlo pawh chu rul vun phah chunga an mut chuan an lo dam theihna te a thawn a. Tin, chung bakah chuan aloe thing te, camphor te, pistachio nuts te bakah sal nula lunghlua cheimawi kawr de sep sep ha chungte chu a thawn tel bawk a. Ni eng emaw zah hnuah chuan Balsora kan thleng ta a. Chuta tang chuan hmanhmawh takin Baghdad lam ka pan a, Lal lehkha chu kengin Lalpa gate bul chu sal nula hruai chuan ka va thleng a, Lal thilpek te chu ka chhungten an keng bawk a. Chulai ah chulai tirh ka nih chhan te ka hriat an hriat hnu chuan Caliph hnenah chuan min kaltir ta a. Chibai te ka buk hnu chuan ka lehkha ken leh thilpek te chu kan han pe a. Lal chuan lehkha chu chhiarin a chhiar zawh thil thilpek a chhiar zawhah thilpek te chu a han en vel a. Chutah chu Serandib lal fapa chu a insawi ang taka ropui a dih leh nih loh te min zawt a. Kei chuan inngaitlawm taka a hma ka kun zawh chuan, Commander of the Faithful, hei hi chu ka chiang a ni. A hausakna leh ropuina te chu a sawi uar lo ve. A lalin a lal in ropui zia te chu tehkhin phak rual a ni lo. A zin dawn chuan a lal thutthleng chu sai chungah dahin a sir tawn tawnah minister te leh a khawnbawl te an kal a, a sai chuanna nghawngah a officer a thu a, a lakaih rangkachak chu a dawm a, a hnungah rangkachak ban awmin a ban chhipah chuan ka kut ang chena sei emerald dah a ni a, mipa sang rual rangkachak kawr ha te chu sai mawi taka chei chunga chuangin an zui bawk a. Tin, lal chuanna sai khalhtu officer hmaah chuan mi dang tam tak an kal a, officer chu auin, Ngai teh u, Indies lal ropui leh thil ti thei, a lal in pawh ruby sang tam tak a chei, lunghlu a chei mawi lal lukhum sangkhat neitu hi lal ropui a ni. Ngai rawh u, kan lal hi Lal Solomona leh Lal Miraj ai pawha ropui zawk a ni, tiin a au a. Chutah lal thut phah hnunga mite chuan, He lal thil tih theihna ropui tak nei hi a thi tur a ni, a thi tur a ni, an ti a. Chutah a hma lam mite chuan, Fakna zawng zawng te chu a hnenah kumkhuaiin awm zel rawh se, an lo ti leh a. Lalpa, chu Serendip-ah chuan rorelna dang an mamawh lo, roreltu dang pawh an mamawh lo, miin rorelna dik dawng turin an Lalpa hnen chu an rawn pan mai thin a ni. Tiin Sinbad-a chuan an sawi nghal bawk a. Caliph chu chhanna ka pek danah chuan a lungawi hle mai a. Tichuan, lal lehkha ka dawn atang chuan chu lal chu lal fing tak a niin ka hria e. A mite tan chuan lal ropui leh duhawm tak niin a tan pawhin a mite chu mi tha leh tangkai takte an nih ngei ka ring a ni, tia a sawi zawh chuan kei chu thil pek hlu tak tak min pe a, tichuan in lamah ka haw ve ta a. Sinbad-in a zin chanchin a sawi zawh chuan a ngai teh bawkin Hindbad chu sequins za a pe leh a, tichuan an za vaiin a tuk a, a zin chanchin dang sawi te ngaithla leh turin an lo let leh ta hlawm a ni. Chu chu a lehpekah kan ngaithla leh ang.